man lai chuan Prometheus anti grikho pathian te zinga po million te anti thin kha oma ani hi mi hring te siam tu pathian po ania ani hi fingvervek takani rualin mi hring te ammangai em bok ani an pathian lalber jiusan mi hring te hremnan mei athu ruk chu khovela cheng mi hring te apeleta hemi awang hian jiusa chu thin rim ta hlein mi hring te hrem le dan turangai tu char ta ani atopa chuan ruah manna fel le thatak turangai tu chuaka afapa hefeita sa chu nula mel thatak siam turin thu apeta ani chu meichia chu thil siam zong amoi berle I tom berni turin a siam tira pathian te chuan chu nula mel thatak mai chu du sakna lan tirnan hau sakna tin reng chu thil pe ka an hlana ti chuan jiu sa chuan afa padang harmes sa hena nula chu pakar deuh mi bum mang takle dot soipo poi ti lo na thin lung petel turin thu ape bok ani siam zo felani nu chuan aminga pandorai an phu ta ani hi Greek ho pathian ten mi hring zinga meichia an siam masak ber ani ti chuan jiu sa chuan pandorai chu Prometheus una pa Epimetheus hena aron fuaya alo ruam mandana ngei chuan Epimetheus chuan pandorai chu meltra ati hlea kopuya ta na du ta hialani ma se una pa Prometheus chuan jiu saril ruput mang turle mi zia te chu a riat sawang chuan anaw hena vanal berthil pek chu la lo turin acha ta ani Epimetheus la chuan nula mel thatak mai chu a chil to awangin a then thei tangang lova ti chuan pandorai chu nupuya an heita ani pandorai chu thil pek na nung beratan ti in jiu sa chuan thingrem moi takle mit latak mai chu apea ma se thingrem chu hong mi lo turin an nu pa chu acha tel bok ani thingrem chu amoin mital hlea ma se apa pathian in hong lo tura atia wang chuan achunga thil om chu hriat chian chak nei na lo khatta thingrem chunga tangin o ni om tak hian Pandora kan mamo che min chan ro ti tongri hi a hretlat maya an pa chuan pathian te thu zoma that thu chu hrilin hong tura adil na chu alo nol sak zela tum khat chu an pa om lo hlanin athil hriat chak na chu in sum thei to lovin thingrem chu a hong ta ani a hon vele a chunga tang chuan thil nung lo om tak mel pu te chu an ron thlok chuak ta pakhat chuan chu zalen kan nita atia pandorai thlaphang le lau thong chuan tu te nge in nia ti in a han zota an zinga pakhat chuan eat sik na kania an ni so in bum na nat na huat na re om na du am na ril tram na re thei na in do na le thi na te kan ni e alo tia chu a hriat vele ni lo ti in a tre vaka thingrem chu a khar le ngala ma se thil poi o mang thleng tur chu a thleng vek to sia pandorai chu a thil ti awang chuan a in chir hle a lung chetak chung chuan a trap ta lomani a au thom ri an hriat chuan Prometheus le Epimetheus te chu an ron tlan lut vata tukver atanga thil nung thlok chuak chu an lo muman ve a an pa chuan hong lo tura hril ani nu poa a hon luya wangin a an khum ta chiama ani chuan ngai dam na sa takin adilani thingrem ko pa atra lai tak chuan a chunga tangin englo in kap chuak hi anowa ozai dam takariat chuan khongain min honro atia ani chuan hupur chung chuan a honga chu vele rang ka chak ronga in thuam pheng phelep chuan a thla eng moi tak chu a phar pa chuan eng kim in lo ania aron tia pandorai chuan mitui tla chung chuan tunge ini atia ani chuan beiseina atia me ringten an har sat huna tor theina ka petrina din mun khir tak ma chon mek te nena po thil tha lo in her chuak tur chu beisei turin rin na kanei tir thina ni ati pa chuan a thok chuak ve ngala